Tian kan hnatlang kan zo tawh a tian chaw ei chian tawh mai tunah hianin dar khat leh min 20 la ri lo a 16 a nia hei hetah hian le vawiinah uaimi thei pualin hei kan hnatlang a park hlui kan sa fai a ni aw hei an nu raka anih chu aw hei ti hianin park hlui an sam fai dawn a hei a hnim khawp mai thlang lam phei chu khu a hnim hi a sang hei ti hian a hnim tha ve khawp mai hei a hnim lah hian sang khawp leh a hei ti hian. Chuan hei hetah hian ratuai hi an tuai tawh hei. Chu tlan tan tang i i khawp le. Puain ve thei hnatlang hei nula ah nula in hnim tan lo sam ve a hei hetah nia hei park hlui hei chu hei pualing khan sam fai dawn tikhian chak la a hnim phei ang reng khawp mai a hei. Helai chin hi kan ram a nia, helai hian a kal chho a, hei ti hian hnatlang hi kan thahnem lo a, hei amah a la tu hi. Umm hei vawiin uaim e dei hnatlang. A la tu hi tlangval a la nia. Kan sam zo tawh a hei ti hianin heti lai hi a ram ri tih hriat nan hei rawng uaime rawng tunah hian a han hnaih chho dawn a ni. Hei ti hian kan zo fel thawkhat tawh a hei heti lai kan park a nia. hian thingfak chu kan lo pai thla tho a ni Sei duh te nen. A nuam em em a ni. Le. Hetah kha park sam tawh lo in ka insawn phei a hei. Tia chuan uaime in kawt hei library hnung vel kha kan sam fai a ni hei ti hian aw Zampui manga leh Vanapa inrina tlang tak kha a ni hei a chhak hi home a ni nghal bawk a a pate pawh phar hluah luah mai chuan saw sawtah chuan rawra an lo chhu bawk a hei hetah hian Pu Sente pawh sam chak khawp mai aw. Aw khu hruai te pawh lo bei nasa a aw tin aw tlangval senior a ni hei hi aw a chi hut tawh aw a chi hut tawh ti hian aw chuan hei hetah hian Pu Sentea ani hi tangkai khawp mai. Pu Sente kha. Zonunmawia primary kal. Aw Zonunmawia primary school kal a nih chu a. Chuan hei hetah hian tlangval zauh a. Senior tlangval senior nia. Tlangval senior. Senior a nih chu hei nen hian. Aw heti hianin. He tilai hi Vanapa section nia khi tilai tlang khi Vailungthla tlang a ni upa ram kan tih kha. E saw pa zawng ho pawn an hmu theuh mai saw umm chuan heti hian khati lai thleng kha ami aw hei kan zo dawn a chuan insawn phei leh dawn a ni lo duh tawk hrih ang aw hei hetah tlangval ram chhan a awmna thleng hi a ni a awle hei ka insam zo a ti hianin hei hetah ramri chhinchhihna aw tiller a lo awm a hei pahnih lai a awm a khawi zawng a rin tur. a a pi zawk hi a ni a chuan hei hi mawi khawp mai hei aw Heti lo khan a rawng lam a hnuai khan dah rawh a tlu in a tlu in dah rawh a tlu in tihian a rawn hnawih tha leh dawn a tah hian tlem mut leh rawh aw pathan pathan ah hian a rawn hnawih leh dawn alawm. Hei tlang sam kum te pawh lo tam ka insawn phei leh tawh a heti lai uaim a in hi heti lai vel hi khan tifai leng a chuan hei rinai lo hnim ve tawh khawp mai a aw hei theihai te pawh sawn rah ve tan tawh a saw tin hei. Hei hetah hianin kan piahah sawnin ktp an hmu tlang ve a saw ti sawn chuan saw an tul hlawm khawp mai ti sawn aaa tunah 12 a ri dawn tawh a saw an ni leng deuh tawh dawn a ni chuan hei ti hian hei vawiin chu uaime daih te a ni bawk a uaime daih pualin a hmu tlang rup dawn a ni a. Hei hi kan zawh nan dawn a chaw hi chian ni mai kan hma bak tawh ai ti hian a duh tawk ang aw tihian kan hnatlang kan zo tawh a tihian chaw ei chian tawh mai tunah hianin dar khat leh 20 la ri lo a 16 a nia hei hetah hian. Hei hetah kan nula te ho te aw chuan hei hetah kan cook chuan hei hetah hianin a chawchani vel te an lo siam dawn a ni hei hetah purun sen vel an lo kheh mek a. Tunah hian chair dahna tur an han phiat fai vel mek a ni a hei heng ho hi kan chair vel a nia hei kut ah